Tuntumah hian Pu Zotawna nen ka rawn titi leh dawn a, thuhma te pawh eng eng emaw ka rawn sawi leh dawn a, ni hi pafing tak, pa thil hre tak, pa thil chhinchhiah mi tak a ni a, lawmawm hle tiang kan nei hi a ropui hle in ka hria, bengvar thlak bawk a, a lawmawm hle in ka hria. Awle, ka pu chibai le. Aw, chibai le. Umm. Kan thu lamah han lut nghal ila a thu hma nei duah lo vela. Bible ina a lo sawi lawk tawh te leh he kan ram chungchangah te tin khawvel hmun hrang hrang chungchangah a lo thleng mai tur in in mung mek thil awm te pawh kha thu hma lamah hian min han sawi sak phawt dawn a ni. A ni e, han sawi chhuah intum dawn thin ang hiang. Pathian khawngaihna leh Pathian tanpuina hei Pupuia channel kaltlanga Zoram pumpui huap anga Pathian thusawi theihna te kan han nei ve thei leh thin ang tih te hi lawmawm ka ti a. Pathian hma leh Pupuia channel neitu hnenah a hmansain Pathian hmingin lawmthu kan sawi tak meuh a ni. Tin, Zoram pum anga he channel a kan thusawi te, lo bengvar a lo ngaithla te kan awm a nih chuan Lal Isua Krista hmingin tawngkam hman dan eng eng emaw ah kan tihsual palh leh eng emaw awm a nih pawhin inngaihna thiam hram hram turin tun hun mekah hian Kan ram tan leh khawvel pumpui tana thil pawimawh zual bika te han sawi chhuah ve kan tum a ni a, chutah chuan Isua Krista hmingin a hmasain a tihpalh tih tihsual palh eng emaw awm chungchangah te min lo ngaihthla thiam a, min lo hrethiam turin inkhawngaihna hmasain ka han dil a ni. Awle hei thu tam tak YouTube kaltlangin Zoramah hian A, kan sawi tamin kan sawi kan ngaithla tlam chi tawh hlawm a. Amaherawh chu Mizoram tan hian eng hi nge hma kan sawnna tana pawimawh ber tur ang ni ang leh ni hnuhnung a nih tawh zia te leh hun hmawr tia kan lo sawi thin Pathian lehkhabu thianghlim chhung phum thua thil lawkna thu zawng zawng te pawh hi Vannia chuan a thleng kim dawn ta chuah chuah mai ni hian a lang tlat ang. Chutih lai karah chuan keini Zopa te hi rin ai tak hian kan la muang a, a muttlukna thlarau a len tir ta nge nia tluksanna kha khawngaihna Pathian thuthlung tluksanna hian mitin mai thinlungah hian hna thawk ta nge ni tih tur khawp hian A thenkhat te phei hi chuan ka hmuh danah chuan kan nitin khawsak mahni inchhung khawsak inrelbawl dan tur leh kan ram chhunga he tisa thih mi kan nih chhunga kan khawsak tur eng eng emaw ngaihtuahna hian mi a ei zo ta vek emaw tih tur hian Pathian thu reng reng lah hi han ngaihsak leh Thlarau lama hmasawn pui tur zawng emaw a thinlung zawng zawnga Pathian ngaia rilru tawngtaina nena theih tawp chhuah Pathian thu ngaihsak hi kan tlem tial tial em mawni le ka tia hmanni phei chu Aizawl bazar ah khan ka han dak chhuak ve zauh a chutah chuan mipui tam tak inrinni bazar ni bawk a an puan khawm a. Mipui tam tam zia ka hmuh khan kha khami zingah pawh khan mipui tam lutuk mai zing bazar inrinni bazar a lo lo pung khawm mipui te zingah khan Isua mamawh tu aiin mut mutia mamawh chuan tam zawk daih zia te kha kan hmu thiang deuh deuh a a mangan thlak hi ka ti khawp mai a. Chuvangin hei ni hnuhnung boruak chu a mipui hian A hun hian a rawn lai lang a, kan tawng dik ta zel a, Pathian ngaihsak lo kan tam ta tial tial mai ni te hian a lang a, inralrinna thu te pawh hi puan a ngai tak meuh tawh a. Chuvang chuan Bonny chu Pathian hetiang hian pawl ila ka rilru a lo lan danah chuan hei kan tun hun khawvel ni hnuhnung hun hmawr hun tawp tep nia kan sawi kan ngaihtuah tlan. A pawimawh em em nia ka hriat ve tlat a chu hei ka rilruah hian chanchin tha Mathai ziak bung 25 thua nula thianghlim sawm khawnvar te keng a mo nei tu hmuak tura chhuak ta te chanchin te kha kan ngaihtuah mai mai a. Chutih rual chuan panga an at tlat dan te panga an ping tih te tin khawnvar tui chungchangah khan panga in khawnvar tui an neih tawh loh avanga A zuartute hnen lamah khan lei tura an chhuah lai laklawh si khan mo neitu tur kha lo thleng bawk si ah khan kawng an lo khar hman leh tawh panga pinga te kha chuan khawnvar tui an kenin an khawnvar ten a khat an thun bakah a siper a khawnvar tui umin an lo thal khat a chung chu siper neiin an lo kal a ni tih te kan han hmu a, tin khawnvar tui lei tur zawngtute lah kha An rawn hlawh tham bik lo niang, an lo la zuar reng aniang a lo kal leh thleng khan, mo neitu lo kal leh thleng khan. Pakhat chuan an rawn lei hlawh thing ve a, kerosene oil dik tak ni awm tak a ni. Diesel pawlh chuan rawn lei bik hauh lo a ni ka rinawm a, Ah, ka pu, ka pu, min hawn rawh, an rawn ti tlai khaw hnuah. Tih tak meuhin ka hrilh a cheu, ka hre lo cheu a ni e tia chhan an ni ta tlat mai kha a mangan thlak hi ka ti lutuk a. Pangan a pangan tinga an kal dun rei em em a, a mo nei chu a lo kal har avangin an zaiin an muhil a, zanlai takah au thawm a lo awm a, tho ro kha i mo neitu tura kha a lo thleng e an ti a. Khatih veleh an han tho sang sang khawn bar an han thi turah chiah khan A tui siper nei leh nei loah khan buaina an tawk ta a. Panga a te kha chuan khawnvar tui siper lo nei ve ta lo chu an khawnvar te thih dawn tak avang khan a panga ping khawnvar tui siper nei te hnenah an dil a, mahse mi khan nangni leh kei tan a daih lo ang e, a zuartute hnenah va kal ula va lei ve tawh zawk rawh u. An ti ta si ah khan an lo chhuak ka khawnvar tui lei tur zawngin an va thak kal bo leh lai lawk a, chutih lai chuan mo neitu kha lo lut hman tih kha a chiang reng mai a. Tin, thel apiang pawi tia zual a, tlai luat te hian pawina nei dawn a ni tih kha a chiang nghal tawh a. Khatih rual khan khawnvar tui spare awmzia Kha a rinna khawnvar tui a kha eng hi nge kan ke luanga eng hi nge ni ta ang le tih chen hian han ngaihtuah ila rinna khawnvar tui chu Thlarau Thianghlim a ni a, a tinungtu Thlarau Thianghlim a ni a, khawnvara chu Pathian thu a ni tih kan hria a. Chu chu tunlai khawvelah hian keimahni biakinn tin kan maicham tin kan lawina biakinn eng pawl eng kohhran pawh Hei Mizoram zim te a dung lam mel 200 a vang lam mel 100 chung lek ah si hian kohhran hrang hrang hi kan tam em em ve a, a population mihring average hi lak rual pawhin nuai sawm thla vel er awr lek kan ni chung hian khawtin mai hian kohhran hrang hrang hi biakinn nei hrang hian kan han ding ve a. A, kan inkhawm leh kan Pathian thu ngaihthlakin mi te tumah min ti sawt tawh chuang lo va, a, kan rilru hian a sawi tha khawp mai tih te, a, a va sawi ngaihnawm ve tih te hi kan duh tawk zel a. Kan thu ngaihthlak thin pulpit atanga thlarau lam chaw tur thuhriltu tena an rawn buatsaih ah hian a dik tak chuan a sawi tha khawp mai, a sawi ngaihnawm khawp mai tih ah hian kan duh tawk a. Min ti sawt ta lem lo khawp mai a, tumah hian sawt pui nan te than len pui nan te kan hmang ta lem lo ang a, biakinn kan nei that ropui teh reng nen hian hlawm a na, thingtlang khua pawh concrete building nen paka building ah concrete mawi tak tak maiin biakinn kan nei thliah thluah a, khawpui chhungah ni se ah hei bak bak tih tura biakinn tha vekah kan lawi a thutthleng nuam takah seat dup nuam tak nen Ah, tin khua a lum zual chang a, air condition tha tawk tak current te awm that phei chuan ah air condition nen Pathian kan fak a, keyboard te leh rimawi music instrument tinrengah ni se kan changtlung rup mai si a. Kan han inkhawm te lah hi ah tarmit pin nen smart suit nen smart shoe nen ah Bag changkang tawk tak nen hian puithu tak mai hian kan han inkhawm ngei mai zawng a nia marawh chu kan Pathian thu hriat leh kan Pathian thu ngaihthlak hian pakhat mah than lenpui nan te sawtpui nan tak tak te kan hmang ta reng reng lo mai tluk sanna a lo thleng a khawvel hi tunah hian Singapore khawpuia nikum 2024 kum July thla bela. Khawvel khawmpui lian WRC in khawmpui naah khan Pope John Pope khatih lai Pope ngei mai Francis a ngei khan hetiang hian Hindu sakhaw zirtirna pawh Muslim zirtirna pawh Buddhist zirtirna pawh Christian zirtirna pawh pa hnen thlen theihna vek a ni tiin sakhaw inthluktanna bilah khatiang khan khawvel pumpui hriat tur ngei ngei khan WRC an tih World Religions Congress sakhaw inthluktanna ah chuan min lo thlukpui tawh a, sakhuana pawh hetiang hian khawvel pum huapa kohhran lian ber Roman Catholic Christian kohhran kan tih hruai chu lu ber Pope khan khatiang khan khawvel pumpui huapin thusawiina a nei tawh a, khangte kha Mizoramah ngei pawh nikum July thla Englo 2024 vel lai atang tawh khan ka tiang khan hriat a ni a. Chuvangin khawnvar tui sipera hi kan nei lo a nih phawt chuan tunah hian ka ring ka ring ka inkhawm taima ngawl ka vei a, aa ruahsur karah pawh chutiang kha tiangin tih te leh motor changkang tawk leh bike tha tawk te nen inkhawmna biakinn lam hi pan taima hle hlawm mah ila. Khawnvar tui chungchang chhuah hian tinungtu thlarauah hian keimahniah hian pakhat mah awm tawh lova kan chhit lai keimahni lo hriat belh tawh sa leh kan lo ngaihthlak cham si tawh eng emaw thu Pathian khawngaihna thu emaw min a khawimaw laia tu tu emaw ziak tawh leh an sermon eng eng emaw copy chawp a pulpit chungah lehkha a an lo inbuatsaihna eng eng emaw an rawn chhiar chhuak a. Chechang reng reng lo uluk pahrana a khun leh pui thu thei ang bera kan inzirtirnaah hian hmasawnna tak tak hi khawiah mah awm thei tawh lo va. Chuvangin Jentail ni hi kan hriat loh kar khan 2017 kum tawp lamah khan Donald Trump-a hmangin Israel te khawpui a ni tiin Jerusalem chungchang thu kha khawvel hriatin puan a ni tawh a. Chuta tanga vawiin mi inkarah hian khati khan Euphrates luipui luang lai kang chat thu te khan khawvel pumpui hi a rawn nghawr nghing chho va, tichuan khang te kha Bible ah a awm reng em? Tin, Bible ah hian eng ang meuhin nge min lo hrilh? Inlawkna thu te khan eng angin nge khang thil lo thleng tur te kha lo min lo zirtir chhuah a tum, min hmuh phiah tir a tum dan tih lamah te hian kan hruaitu thenkhat khat te hi sakhawpui thiam leh hnar kaitu leh pastor rual te hian Thupuan leh Daniel-a ngat phei chu an ngaihthah em em a, mipui han hrilh bar leh engam pawh hi tumna nei reng reng lo hian kan Bible bu 76 zingah chuan Thupuan leh Zawlnei Daniel-a lehkhabu hi mipui tam zawk te zirtirna hi an pe ngai hauh lo va, heng hi mumang mai mai leh engemaw ang zawng zawnga sawi engemaw tumin a dal zawnga inzirtirna te hi an pe lek lek ta emaw tih tur hial khawp hian zirtirna te hi a kal sual tan tawh tak meuh a ni tih hi tumahin kan hai bikin a rinawm lo. Chuvang chuan thuthlung hmasa ah khan Sinai tlang danin kaihhruaina hnuaia Israel ten Lal Messiah chhandamtu ngei an khen ve tur thu te kha lo aupui tawh thin mah sela, Israel a autu te leh zawlnei pawh lo neitu ber zawk a te khan Lal Messiah chu Cross-ah kheng bet rawh tiin an au rual dul dul an khen ve tir ta a, Rom sipai kutah, Rom sorkar kutah an pe a. Khatiang khan khawvel chhandamtu a khen ve a nia tih hlum a nih dan te chenin Kristian te hi chuan thuthlung tharah chuan kan hre a, inzirtir leh inhrilh nawn pawh ngai nawn kan hriat sa vek a ni. Chutih laia thuthlung hmasa zawk Juda ten vawiin ni thleng maia Pathianin he Sinai tlang danin kaihhruaina thuthlung kha chuan nem hniam tawh a, khawngaihna hunin kha Sinai tlang dan thuthlung kha min rawn thlak thleng sak tawh a, Isua Krista kraws thil tih theihna thisen avanga Pathian thisen Kalvari tlanga Isua Krista thisen ngei a thuthlung tharah chuan min hlangkai ta ni tih hre thei tura Nikodema hnenah pawh Lal Isuan counselling-a Johana chanchin tha Johana ziak bung thum thua kan chhiar dan phei chuan Tuia leh Thlarau a i pian nawn tur ka tih che hi mak ti suh. Thli khawiah pawh a tleh a ri i hria, khawi atanga lo kal nge khaw nge kal dawn tih pawh i hria em ni? Thlarau a piang apiang chutin an awm a tih pawh khan Nikodema kha a bo deuh deuh mai, Israel zirtirtu lai ni sia kha a bo tual tual mai kha ni mai a. Khatiang khan Pathianin an thinlunga A lo thawh tawh chinah hi chuan mi tam tak boralna eng eng emaw thlenna theihna tur khan thinlung lam tih chawl chakna ah khan an lut ziah thin a ni a. Bethel chu a hei Bethel nai chu mi nen Pathian chu kan kawm a ni. Zoram pum huap tlang au nan hi lo Bethel tawh reng chu. Chutah chuan tun tuma kan sawi duh laia chu i piang nawn tur a ni tih lai takah khan Nikodema kha Israel zirtirtu meuh a ni a, a lo puitlin hnu khan nu pum chungah bawihnih lut nawnin an piang thei em ni? tiin zawhna te kha mawl ang reng tak takin a sawi phah ta a. Tah chuan Lali chuan a hrilhfiah pawh khan a var pawh ta ni tih kan hmu chuang lo va, Amaherawh chu kha lai thu pawimawh deuh mai kha he Israel hun hmasa hi khawvel en zo lo. Hnam chhan bik chauh entu Sinai tlang atanga Pathian thuthlung zawk thusawm pek thuthlunga kha dan te sep zat ruk 13 lai an siam belh pawh kha luang lut khawm leh vekin thusawm pek dan khan a khai khawm a ni tih lam thuah khan an thlang harh tlat si lo avangin Kha lai thuthlung kha ka nem hniam anga, khawngaihna thuthlung hi ka chawi kang anga, Jentail emaw, Greek emaw, Rom emaw, Juda emaw, Sikuthiam emaw, Pawimiti mi emaw awm tawh lovin a ring apiang tan khawvel huapin Pathian khawngaihna chuan Kalvari tlangah Krista thisen avanga tih thianghlimna thu thandamna tur thu kha ka chawi kang dawn a, hetah hian piang nawn rawh. Sinai tlang dana ringtu i nihna atang khan heta he khawngaihna chu chungah hian rawn piang nawn rawh a tihna lai tak khawn Baptist sipera kha Nikodema kha zirtir kha a lo nia. Nikodema khan tui leh thlarau tih an sawi phei chuan anni hun laiah tui leh thlarau lam inzirtirna a thleng si lo va. A beidawng ta a, Nikodema kha a bo thlah deuh deuh a ni tih kan hria a ni. Chutiang bawk chuan tun khawvelah pawh hian Jentail te ni, khawngaihna ni, Pathian felna ni a hi a kin tak leh tak chuah chuah avangin Pathianin a mi Israel te ropuina tur thuthlung thar tak tak Bible pawhin a thuthlung thar ka siam ang. Israel chhungte hnenah chuan thuthlung thar ka siam tur chu heng te hi a ni. Aigupta bawi ata hruai chhuak tur an kut a ka tel ni an hnena ka thuthlung ang kha ni lovin ti a a sawi Israel chhungte hnena a thuthlung thar a siam tur thu Hebrai mite hnena lehkha thawn bung riat chang sawm thu a te 12 thu a te thleng a kan siam chuan piah takin kan hmu a kha Jeremia bung 31 chang 34 a ni. An lak chhuah mai a ni a. Kha laia chhut kal hmang atang khan Israel chhungte hnenah chuan thuthlung thar ka siam ang a ti chauh a, Jentail te hnenah thuthlung thar ka siam ang tih a awm ve hauh lo a ni. Kha lai chhuah Jentail te tan hian chuan khawngaihna hun hi Jentail emaw Greek emaw Rom emaw Juda emaw Israel emaw awm chuang lo a, khawvel pumpui tana Pathian hun pui rawn inthlak thleng chhoh ah chuan khawngaihna hun tawpah hian Hnam than bik Israel te tan thuthlung thar a siam leh dawn tlat si avang khan kha thuthlung tharah khan pian nawn a lo ngaih leh dawn tlat si avangin kha khawnvar tui siper mo neitu hmuak tur a fing panga te leh a panga te inkar a boruak inthenna lai te kha khawnvar tui siper an neih leh neih loh thuah khan a goal tak avangin kha lai thuah khan he a mi Israel te ropuina tur Hnam Israel te tun din lehna tur thuthlung takah hian pian nawn a ngai a ni. Zoram tan bik hian chu piang nawn lo tan chuan tunah hian i hmingin thu kan hil a, i hmingin dam lo te kan ti dam a, i hmingin ramhuai te kan hnawt chhuak a ti Mathai bung sarih a Lal Isua hming thal tho sia rawngbawltute zingah tel ve in nangni thil sual titu teu ka hre ngai lo teu ka hnen ata kal bo rawh u a tih ho zingah khan a tel ve thei mai dawn avang khan Pathianin a cancel tawh a mak tawh ram rawngbawlna rah hian awmzia hi a neih loh avangin khang thu kha a hmasain kan sawi kai duh a. Chutih rual chuan tuna Jerusalem-ah heng YouTube-ah te kan ngaihthlak tam tak kan lo hriat tawh ang hian ni 24 September 2025 hian tawtawrawt an ham dawn a, a za rual teh meuhin an ham dawn avangin a huho in Van Pathian Messia laka an inchhirna leh a lam an lo hawi leh theihna tur atana kha bawng la sen, bawng sen an hal tak bap kha inthenfai nana hmanga hma an lak dan tur khawvel pumpui huap pa mipui te hriat ngei tura tam zawk in an hriat ngei tura TV ah te pawh rawn pho chhuah leh rawn tan lan an tum dan Chiang taka khawvel pumpui huapa hriat tur ngei ngeiin an rawn sawi rualin September hi 2025 hi kum dang aiin a pawimawh ni bik dan a te hi mi tam tak chuan kan hriat theuh tawh ka ring a. Ni sarih zan khan thla thisen a chang tawh a, ni 21 zan hian hemi ni ni 21 September ah tho hian a kar ni 14 lo tlain Hemi kum ngei ni 21 hian 2025 hian hemi hun chhungah hian ni thim a chang leh dawn a, chu ni thuma ni thum chhung thima lo chang tur chungchang thu atanga ni 24 naah Tawtawrawt kut ah ngei khang thil an hman dawn avangin mi thianghlim lawr te lo thleng dawn a ni ti hial khawpa inzirtirna eng eng emaw lo awm ta ah hian An ni lah in hmana an lehkhabu Holy Bible bu sawmruk leh buruk kan hman mek chhungkhung a tel ve lo. Khang tuipui thi Dead Sea an tih khawr an tih Dead Sea khawr an tih ah hian lehkhabu thar dang 1945 kum an hmuh chhuah ngei khan Isua Krista Messia ngei kha an khen ve tur leh a lo thawh leh dan tur te leh khawvel chhandamtu Messia ngei lo ni zawk tur te inziakah khan Israel tam takin Lal Isua Krista an rin phah a, tikhan Kristianah an in an an inlet a. Mahse a tam tak a then a zat ve ai tam zawk khuan tun thleng hian an la pawm thei chuang lo khang te kha Bible a mi pawh a ni lo. Dead Sea thawr a mi mai mai a ni a, hengte Bible ah pawh kan pawm lo ti khawpin an min tih buai thin dan te pawh kan hria. Chutiang chuan tunah hian Chhandamtu Messiah Lal Krista an thleng ve a ngei kha a nak a chhuntu te ngei khan an rawn en leh tur thu thupuan bung khat chang rukah te Tin, Zakaria zawlnei bung 12 a a thu lo ziak tawh lungrit taka Jerusalem a siam tur te, hnam tin thlai ruihna Noa siam tur te leh Messia chhandamtu an thlen ve ngei kha a nak a chhuntute ngei khan an rawn en leh ang a. Kan Lal Messia kan lo kheng bet a kan lo tihlum hi keimahni hi kan dik lo, kan thiam lo chhiap a ni tiin sunna nasa tak awm lehin hanna thar ngei a lo thlen tur thu te an lo hrilh lawk ve tho a. Amaherawh chu khang an ni hrilh lawkna kha ni loin tun tuma an tawtawrawt kut turah hi chuan hnam tinhrain la ruihna naua siam tur leh Ezekiel bung 38 thu ina Ngairawk Mesek Tubal Roads hotupa ber ka do che tih thu leh helai thupuan bung 14 chang 14 na min hrilh a sakawr te ka bar thleng a thisen luang tur Lal Isua Kristan khen be vanga Rom ho Rom sorkar thuneihna kutan hlan dawn tuma he mi fel thisen maw hi keimahni leh kan thlah te chung a awm rawh se tiin an lo intiamna thu te kha Pathianin a rawn chhan dawn avanga zawlnei thuthlung hlui lai ami te a lo hrilh lawk tir thu leh thupukana AD 96 kuma Johana hnena Lal Isua ngeina rawn hriattirna thu atang hian a thil lo thleng tur zawng la awm ngei a chu tih laia tunah hnam tin hrai ruihna no a siam dawn avanga Israel ho tan em em thintu, Israel ho te pawisawitu chu kan mit naute khawi an ni e ti khawpa Israel tantu USA USA sorkar Donald Trump-a te sorkar lai leh a president nih lai ngei hian a tan teh lul thin nen tun tumah chuan Qatar khawpui chungchanga te leh Qatar Rama kha an bomb a thlak vel chungchang avang nge Israel te dem zawngin ka mit naute an khawih a ni ti hial khawp a lo tan thintu te ngei ngei pawn demna thu te an sawi chhuah takah chuan ti khawp hian khawvel hriatin Arab ho Ismael thlah ho te hmun hrang hranga sorkar hrang hranga miten nimin mai pawh khan khawmpui lian tak neiin Qatar khawpuiah chuan khatiang khan Israel te an do dan tur leh an beih dan tur rel khawmin meeting lianpui mai emergency meeting an nei ta tih kan hria a. Chung velte an hlauh ve em avang khan tantu reng reng te an nei ta lo a ni tih an inhriat avang khan Messia an Pathian kha anmahni tanpui tur leh. Thlamuantu atan an au dawn a, an tawtawrawt kut hi an hmang pawimawh hle dawn a ni tihna a ni chauh a. Chhandamtu a naka an chhun ang ngei kha Messia ni tia harhna ah erawh chuan an la harh rual lo va. Sakawr ka bar thlenga thisen a luanna tur kawng chungchang thu Pathian chhun a lo hrilh lawk. Khumi Jehoshaphat-a ruamah khuan Jehoshaphat-a ruamah ngei khuan thisen a luang dawn a ni tih Bible chhun a lo hrilh lawk a kha. An silai bei indona, an silai kawm te pawh kum sarih lai an tuah tur thu thlengin zawlnei te namin lo hrilh lawk sak a kha. Tunah hian an chunga thlen thei dawn avang khan Heng te hi engtin nge thlen dawn tih nang hian i sawi theih tia zawhna a lo awm thei a ni. Amaherawh chu thupuan bungkua te khan Euphrates luipui hnuaia vantirhkoh phuar pali te chungchang thu thupuan bungkua in a min hrilh bakah khan thupuan bung 60 12 khan ni chhuahna atanga lal lo kal tura mite tan kawng peisa nih theih nan Euphrates luipui luanglai kang chat ta a rawn tia chang 13 kan han chhiar leh chuan chungnung bera Pathian engkim ti thei a engkim ti thei Pathian ni ropuiah chuan indona hruaikhawm turin Euphrates luipui atanga thlarau bawlhhlawh chung u ang pathum Dagon ka atang leh Zawlnei der ka atang leh Sakawlh ka atang lo chhuak a te kha Khawvel lal zawng zawng te hnenah kal chhuakin indona hruaikhawm turin an thinlung an chawk tho dawn a ni tih a lo hrilh lawk thu te kha tunah hian a taka thleng dikin khawvel lal zawng zawng te chu Jerusalem, Israel te an khawpui hmanah Arab ho nen an lo inchuh tawh. Arab ho pawhina khuntiang ang khawpa Khu khawpui chhungah khuan Mosalman Pathian biakin Dome of the Rock tih a lam te an awm a, tichuan anmahni Mosalman tawnga Mosque tih te, Mosque tih te a lam an awm bawk a. Khawtianga biakin ropui an lo din ve tawh. Mohammed Ali Allah an tih vana lawmna ni an tih tlat a kha. Tunah hian an tihchhiat ngei ngei a ngaih dawn avangin bawng la sen Sawm a tul a, pakua te chu thuthlung hlui hun laiah khan an lo tiral tawh a, tuna an tiral leh tur pakhat bawngla te pawh khi a sen hlang ngat kha a, an talh daih tawh a, hmanni lawkah khan a vap te pawh an khawl tha chung chu tunah hian thil dang daihin an sawi a, Israel ho pin pakar ve a ni a, khami thil tur a ni tih kha khawvel ram dang pawn an hriat ruk thup avang khan An Mosalman biakinn te tichhiain temple an din thar leh ang a, chu temple an din thar leh ah chuan dan bawhchhepa boral fapa kha hmun thianghlim ah a rawn ding dawn a, Mathai bung 24 a Isuan a lo hrilh lawk. Titiau tuten awm zawh nei Daniel a sawi kha hmun thianghlim ah dingin hmuh hun chuan a chhiar apiangin a awmzia hre rawh se. Chutih hunah chuan Judai ram awmte chu tlangah te tlan bo rawh se. Lo a awm te pawh ina haw lo turin leh inchung a awm pawh englo chu tura chhuk lo tur khawpa Lali chuan a hriat tir a zirtir lai khan enge inthlan bo hun tur chu thla chika thlen loh nan tawngtai rawh un ti te in a lo hrilh a. Khang thu tehkhin thu Lali chuan a lo sawi tam tak kha tun hunah hian a taka thleng dawn tawh a nih avang khan tunah Lalmehchia An khen ve a kha Lal Messia ni tih tak tak na an la harh si lo avang khan a Messia an ko dawn a ni tawh tawrawt zarual meuhin a huh ho in an ham dawn a chuti kha ti mi thianghlim lawr pawh a lo thleng nghal tawh dawn tih te kha la ni rih lo deuh e. Isua Krista an ko thla hrih thei dawn hrih lo tih thu ah khan hetiang hian kan sawi ta a, Pathian thil tum dan a la ni chiah lo va, chuvang chuan Jentail te ni zawng a kin tak meuh ngei tawh a, an famkimna tur atan hian titiau tu tenawm sakhua an buah zawng zawng do tu tur hmun thianghlim ah khuan Antichrist an tih Krista dera kha heta hi a awm tih a, Krista chu heta hi a awm tih a an tih hun tur te thlenga Isua pawn a zirtirna a pek lawk a kha. Awi suang teuh a tiang chiah khan Messia kha ka ni e tiin thuthlung nghet tak hapta khat atana siampui anga chu dan bawhthepa boral fapa sakawlh chunga chuang hmeichhia nawh ti zuar ropui ber mai khan Jerusalem ah temple hmun thianghlim ah khuan a Lal Messia kha ka ni e tiin hapta khat atan thuthlung nghet tak an siampui anga Daniel a bungkua chang 27 thu te kha takin lo thleng tawh ngei anga chutih hun atang chuan anni chuan Messia tak takah ngaiin an lo welcome anga an lo lawm lut anga Pathian biakin hmun thianghlim atang chuan Sakhuan buah zawng zawng a do anga, tichuan a Pathian anga intar chhuakin chu hmun atang chuan khawvel chungah hian rorel an tum anga. Khatih lai khan thupuan bung 11 thuhretu pahnih thu a peng a, chu mi chuan thla 40 leh thla hnih vek a kum thum leh a chanve chhung a thuan zuk hrilh anga, a leilawt atanga sakawlh lo chhuakin an mi chu a tihlum anga, a an ruang phum an phal lo anga Jerusalem kawtthlerah ni thum leh a chanve an dah anga, aw in lo tho ro atiang an lo tho leh anga, kha mite vang khan Lal Messia an khen ve kha, Isua Krista Messia dik tak kan khen ve kha lo ni a ni tih harhna an nei dawn a, chumi an harh lehna chiah atang chuan nasa taka chhunna awmin a Lal Messia chhandam tuarna ka chhun a ngei kha kan Lal Messia ni tiin thupuan bung khat chang ruk chhun a sawi ang khan a chhuntute ngei khan an rawn en leh dawn a ni. Chumi lai thu lo thleng tur Pathian thu Jentail te famkimna lo thlen ruala a mi Israel te ropuina tur lo inbuak thuah ta, lo inbuk thuah leh ta chat maiah hian Pathian thu a hip tluak zawka kan hriat theih nan kha khawngaihna hun Jentail term, Jentail ni tluksanna atanga lo kin ta mekah hian a mi Israel te ropuina turah hian a khati khan thuthlung pahnih Hmana Nikodema hnenah i piang nawn tur a nia tih ang chiah tlukpui khan hmanah kha chuan tui leh thlarau ah tih a ni a, tunah erawh chuan hnam thuthlung, lal thuthlung, ram thuthlung ah hian i piang nawn tur a ni tih laiah hian kan piang nawn lo a nih phawt chuan khawnvar tui spare nei lo ah kan kan awm anga, khawnvar tui spare nei a te kha chuan he thu an hriat rual rual hian Hnam thuthlung, ram thuthlung, lal thuthlungah hian an piang nawn nghal ang a, tichuan Pathian thil tum, thil awmze thuk taka hi an hmu piah tial tial ang a, Pathian thu kha sawichen loin an dah ang a, a hei hi nakina ka sawi tur, hei nakina ka sawi tur an ti ang a, a then an zakah te an zep ang a, a then khawiah emaw an puanah te an dah tha ang a, khatiang hun kha Pathian thu hausakna thlarau lam tak tak atanga Pathian thunung tunah hian Pathian thuah kan ro lutuk sawi tur kan hre tawh lo chuti khati a thlarau lam thil tih theihna aia tangka sum thil tih theihna innghat zawng zawng te tan pawh khan kha pian nawn lehna Pathian thuthlung thil tumah hian kan pian nawn leh ngei theihna tur atana khan chanchin tha Johana ziak bungruk chang 63 ah pawh khan Lal Isuan engtin nge a sawi kha? Tinungtu chu thlarau a ni a, tisa hi eng atan mah a tlak tlai lo. In hnena thu ka sawi hi thlarau a ni, chatuan nunna pawh a ni bawk, a rawn ti. Pathian thu hi thu tisa lo chang Pathianin a mi Israel te ropuina tur hun, hemi hun thar boruak Jentail te hun a Jentail te khawngaihna ni hi a kin rual rual a, a mi Israel te ropuina tur Pathianin a a thil tum tlat. Luka bung hnih chang 32 na sawi Lal Isua Krista lo pian laia Simeonana Jerusalem Temple a nau hlam sacrament a pian atanga ni riat ni a neih ni khan Lalpa chu nei thuang zelin i bawi thlamuang takin i kaltir dawn a, I chhandamna mitin hmuai siam kha ka mitin a hmu ta e. Jentail te hnena tih lanna eng leh i mi Israel te ropuina tur chu a ti tak a mi Israel te ropuina tur Jentail khawngaihna hun ni hi a kin rual rual a Pathianin a thu a kaihthawh tur ah hian kan pian nawn leh kan piang nawn leh a nih loh chuan lo ngai reng mah ula Pathian thu awi a inhre chung siin i thu lah hi ka awi lo ngai si lo tia fapa tlanbo zawk a lo kir leh nia englo tum ri leh lam thawm rawn hretu se bawng no thau tak an lo tal a, a naupang zawk khawlam hla taka a pa rochan ai te dil a pa hnena dil a tlanbo puitu lo haw leh ni khan A u lo a awm, Pathian thupek anga a pa thupek anga hnathawktu zawk lo haw khan englo tum ri leh lam thawm a rawn hriat rual khan pa u zawk kha pa khan a sibawng lo thau tak tal ula a tih lai khan an rawn miah lo tihna nia, lo lamah lo awm daih a lo haw ta kha a englo tum ri leh lam thawm an hriat khan a kawi a kawi ta mai a, thiahhlawh pakhat a ko chhuak a, chu thiahhlawh pakhat chuan an hrilh khan ani khan A, a pa thil tih dan chu a ngaih thei lo aniang. Ngai rawh hei leh chen hi ka chawm sia, i thu lah hi ka awi lo ngai si lo va ti Sinai tlang dan thu awi ngai lo te pawh khan awi lo ngai lo ho pawh khan dan zawh famkim in ti leh felna tlang rawngbawlna atanga rawngbawl tu thing in ti rual khan kha pa naupang zawk nawhchi zuar te laka sum zawng zawng va khawh raltu lo kir leh puan tha ber a sin tir te, a kut a zungbun a bun tir te, ke pheikhawk a bun tir te kha an thik ta a, kelte pakhat pawh kan intihhlim nan min pe lo va, nawhchi zuar te laka i sum zawng zawng khawh raltu a lo hawng a, sebawng lo thau tak kha i talh vei a, titute nun kha a takin a lo thleng a, thik tir dawn a ni. Chu thik tirna tur nunah chuan tunah hian Juda pa u zawkte rawngbawlna zawng zawng pawh khatianga thikna rama an tleu tak avang khan pa naupang zawk roluahtu tur thuthlungah chuan Pathian thu chuan Patlan bo haw lehna an kir lehna tlangdung te kha pastor chhawn a a lo hmuh tir a. Chutiang khawpa kan ram zawlnei ropui ber zawlneite sep thu zawng zawng pawh khaikhawmtu pastor chhawna zawlnei zawlram ngeina A inlarna ngeina lo sawi thil te kha kan sawi kai zauh duh rualin kan ram leh kan ramah hian tunah pawh sakawlh chhinchhiahna chutiang khatiang tih vel eng eng emaw ah kan han neih ang chi zawng zawng te pawh hi a pawimawh em em rualin Aadhar card te pawh kan hlauh em em ah India sorkar ngei pawh sakawlh anga kan puhna ang chi te mahse sakawlh ni tak tak tur chuan India sorkar A Pu Modi a ringawt hi chu a qualify a qualify lo tih te pawh kan hriat ang hian thenkhat tan erawh chuan Pu Modi-a dan siam eng eng emaw heng Aadhar card tiang reng te pawh a chuti kha tih tia sakawlh number ang hial a ngai a, thil tam tanga in delete ho zawng zawng te tan pawh tin kohhran atanga pawl chhuak tan pawh pawl chhuak lo tan pawh a eng mai tan pawh hian kohhran hrang hranga a chutiang khatiang card Kai keini rin dan chu chutiang khatiang a ni tia rinna insawimawi siak a doctrine insawimawi siakna ram zawng zawng a awm te tan pawh a pawimawh ber chu tunah chuan Pathian thuthlung pawisakna hi a pawimawh ta a ni. A chhan chu engvang nge tih chuan Habakkuk-a zawlnei lehkhabu ah khan bung hnih thuat te kan hmuh ang khan inlarna chu tlanthla pawh chhiar theihin rawp lian takin lungphek a ziak tur a ni. Hun ruat chhung atan chauh ni nghe nghe si a, ti a. Chu inlarna hawrawp lian taka lungpheka tlan phah pawh chhiar thel ziak dan pakhatna awm hmasa ber chu Nawa lawng kha a ni a. A dung lam tawng 300 a sei a ni a, a san zawng pawh tawng 50 a sei a ni a, vang lam pawh aw a vang lam tawng 50 zau, a san zawng tawng 30. Kha tuilet thil hun lai taka inlarna hun ruat chhung atan chauh ni nghe nghe si a ti a kha. Tuilet hma tan ni lo, tuilet hnu atan pawh ni lo, tuilet lai tak atan, hun ruat chhung atan chauh tlan pha chhiar theih. Hawrawp lian no a lawng kha kan hmu hmasa ber a. Chumi hnuah pawh chuan Pathianin thuthlung kha ngai pawimawh vak lo nge ni? A, a ngai pawimawh ta viau nge ni? Ka ti na ni che mawi pawh ngai pawimawh vak lo han ti te ka tawng sual pawh min lo ngaidam ro kai. Chuti rual chuan tunah hian kha Noah lawng tuk thuthlung kha Pathian a ngai pawimawh aniang khawvel zawng zawng kha tuiletin a hrem ta a. Tah khan Noah te chhungkua chiah kha chhandamin an awm tih kan hriat rualin khatih lai khawvelah pawh khan Noah te kha a mak reuh ka ti khatianga thuthlung Pathian mittlung tih Bible in a ziak leh nghal Noah kha. Mahse kha a khawsak dan kha uaiin a rui a zu te a inrui ni tur a ni. Saruak ki zahmawh langin a lo muhil a. A fapa Hama khan, Ka pa mu sual e, zahmawh lang e tiin a au bawk a. A unau a naute Sema leh Jafeta khan mahni pate muhil mu sual te chu tiang a tlang zar te chuan tia fuan an la lawk a. An koki lehlam lehlam a bat tawnin a hma chhawng zawng pawn a pa khan va khuh ngam lo a, bek zawngin an va khuh a. Khatiang khan Pathianin an thuthlung chauh ngai pawimawh aniang. Chuvang chuan niang ka ring no kha chuti takin a fel famkim bikin ka hre lo. Uaiin te lo rui ve mai mai nih kha a. Chutiang zia chuan Abrahama pawh kha han chhui zui ta ila. Pathian thuthlung Abrahama hnena ram kal a intir tur che lamah kal rawh, ti ropui takah ka siam ang che, i thlah chuan lei hnam tin an la tho veng ang a tih che kha Abrahama chuan a pawisa a kal mai a. Mahse, Abrahama nun zia kha chu han ngaihtuah ila, han chhui zui ta ila. Ka ho ve tak a nihna chhan chu Abimeleka lakah te khan ka nupui hi i nupui a lo an tih pawn ka farnu a ni a ti tlat a. Tikhangan mahni nupui te ngei pawh farnu ang leka mi tu tu emaw a hlauh vanga thil ti mai mai. A nih dan atang te tin a bawi nu a awmpui nu ngei an hnen awm nu ngei pawh lo rai pawp duh chi kha a nia. Mahse Pathianin a thuthlung innghah nan a hmang tlat si a. A thuthlung chiah zel hian a ngai pawimawh dawn a niang ka ti. Chuvang chuan Pathianin Aigupta ram ata hruai chhuah dawn pawh khan Beram no thisen kawngka biang lehlam lehlam leh lu chunga tar te chauh kha a nih kha ngai pawimawh leh tlat. Thil dangah an fel e an tha e tihna tur han chhui zawn tur a awm hlei nen. Khatiang zel khan thil a kal chho a, Jeriko chungchang thuah pawh Jeriko ram an va luah ta Kanaan ramah Jeriko khaw kulhpui an han bei an han hual velah khan Rahabi nawhchi zuar in ngei kha awi lo fate zingah thiar tel a awm ve lo thu hetah Hebrai bung sawm pakhatah pawn rawn ziak tel a kan hmu a. Kha Rahabi nawhchi zuar hi kha thil danga felna pakhat mah kan hre hlei nem. Enthlatu ten i tukverhah khan la zai sen duang lo tawn bet ang sen tih kha awi takin thupek awiin a lo zawm ve mai a. Kha Pathian thuthlung ngaih pawimawhna zelah khan a kal a ni tih hriatna chu Rahabi nawhchi zuari pawh kha thil dangah fel a, Pathian thu a awi khawp mai. Inkhawm te, Taima ram, Thim ram roa te, Pathian ram sawma pakhat chungchanga te pe tha khawp mai tih lam engmah hriat kan nei hlei nem nawhchi zuar a ni ve mai a. A in khan thiam loh a chang ta lo va, a chhung awm zawng zawng chenin an him a, a kulh a thim vek tum pawh khan awi lo fate zinga chhiar telin a awm ve ta lo. Rahabi chu thuthlung pawisak avangin a him ta lel a. Tun tungah pawh hian kan ram kohhran ringtu tha pui pui a Pathian ram te leh inkhawm taima zawng zawng te leh Pathian thu awi zawng zawng piangthar tawh reng reng ten pawl chhuak kan ni emaw, pawl chhunga la awm kan ni emaw, Kan vai atana Aadhaar card chu ti kha ti tih vel buaipui lam pawh a enga pawh lo ni vek mah se a pawimawh ber zawk a chu tun tum atan chuan kan ram tan a pawimawh hmasa ber a chu ram leh hnam damna tura Pathian thil tum Zopa Israel pa kan nihna Pathian hnam thlan Israel Psalm number 102 na chang 18 thu pawhin thangte tharte hnenah ziakin a awm ang a, hnam hnama siam a la awm turte chuan Lalpa Pathian an fak ang a ti turte kha a taka Zoramah hian thuthlung thar Isua Krista thisen a thuthlung tharah ngei hian hnam siam a la awm tur khu Jerusalem Temple-a titiotuten awm a din lai ngei pawha chhandamtu a nakan chhun a ngei chanchin tha Ram chanchin tha zuk hrilh harhtu tur atan leh Israel Juda ten lo harh thar ve leh pawh a, Jakob-a Pathian in awmna tlang a i chho ang u khai, an in a kawng chanchin te min lo hrilh anga tah chuan kan kal ang an tih thu te, Isai bung hnih thu te kha a lo thlen dik vek theih nana hnam thu atan Zoram hi Har hmasa tura hnam thlan Israel te tun din lehna tura har hmasa tura ko te kan nih avang hian Zentel thuthlung khawngaihna ni Zentel ni hi a kin rual rualin hnam Israelna Pathian hi a tun din lehna tur thuthlungah hian ram hnam damna tur Lal thuthlung avanga ram he khawvel zawng zawng kan Lalpa leh Krista lalna ram van Pathian ram rawn din tur Zoram Israel ram Thuthlung thar Kanaan ram tak takah hian Lalpan malsawmna tinreng nena a ram thutiam pa kan nih nanga kan luah theihna tura Pathianin min pek awm chhuna chu kan pian nawn lehna tur atan leh khawnvar tui spare dik tak kan neihna turah chuan hnam thuthlung Israelna thuthlungah hian hnam ram damna Lal thuthlung zawk atanga thlarau zawk a harh turin tunah hian pawl chhuak ram zawng zawng hnam thute ram thute sawi thei ho hi ka dem lo. Amaherawh chu thlarauah an harh tel a ngai an ni pawh. Tin, Kohhran huang chhunga la awm pawl chhuak ve rih lo tan pawh Pathian thuthlung Pathian thlarauah zel Isua Kristan-a inhnena thu ka sawi hi thlarau a ni a tihnaah hian Pathian thu hi Pathian thu zawhneite hmanga lo sawi zawng zawng pawh thlarau a lo ni e. Chu thlarauah chuan ram leh hnam leh lal thuthlungah i piang nawn ang u. Chu pian nawnna thu chu khawnvar tui siper neihna mo neitu buak tura lo kal panga pin te hnena Pathian nena Krista nena inneihna thuthlung a luhna tur tak tak zawk a lo ni e. Chutih hunah chuan Isua Krista hi keimahniah hian a takin a lo lut anga ka hnam tobul dik tak atanga ram thar Kanaan ram Thuthlung thar Kanaan ram luah turte tan Pathian Isua Krista kha kan hnenah chengin a bawkte thubuan bung 21 chang hnih thun a sawi Pathian bawkte a kha keimahni ah hian Krista nena chen dunna len dunna tak tak a rawn awm tawng a, chuta tang chuan chatuan Lal Krista khi kum 1000 a vei hnuah chawimawiin a awm anga chatuan Lal ramah vanram kan tih hum. pum leh kan sawi tui em em ah hian thlarau zawkin nungdam a la awm te pawh khan kan lut ang a, tin Krista thi tawh te pawh khan tho hmasa ang a, chumi rual chuan khi mi thianghlim lawr kan tih pawh kha tak takin a lo thleng zawk dawn chauh a ni. Tunah rih hi chuan mi thianghlim a lawr dawn mai ang tia kan ngaih te pawh hi Bible thu hmang sia Setana finkherek thu dik chan ve hmanga a inbumna dawi mai ni tih hrethiamin tun hunah hian kan thawhhatna tur zawk taka chu hnam Lalram Pathian thuthlung thar Kanaan ram luhna tur he Pathian ina Zofate tana khawngaih khawngaih leh chhawnna Sinthuah ram tak tak min pekah hian i piang nawm theuh ang u. Tho ila tunah chuan Lal Isua Krista hming thianghlim leh sawmna hnuhnung a ni ang hian Krista hming thianghlim chawimawina tur tak tak atana Lal Mesia thisen a thuthlung thar tak takah kan lut dawn ta. Zion khua var dawn a, chuvangin Zo Zoram khaw var an tih te, Zoram Zion an tih te, Lalna hmasa an tih te zawng zawng hi tum thuhmun vek a ni tih hriain hnam thuthlungah Lalpan Israel hnam a thlan bik a te kha vawinia a paihthla der emaw kan tih a kha a lo la paihthla aw zawng lo a tung ding leh dawn a ni. Chumi lai chuan chuan piang ngam turin thlarau lam siper khawn va tui nei turin mo neitu kan hmuahna thu atang pawh hian i thlang harh mawlh ang u kha lo siper dang khawn va tui siper dang a awm loh. Chu hnam thuthlung tho lehna chuan kan za a hruai luh kan ni theih nan Thlarau chauh, Thlarau Thianghlim thil tih theihna chauh hmachhuanin Pathian chawimawi nan zawk a tharin i tho harh ang u tih kha ka rawn sawi duh a ni. Ka lawm e.